Awle, kan video min lo thlir sak tute in vain chibai kan han buk leh cheu a, hei tunlai Mizoramah hian thil chi hrang hrang a thleng a, zaithiam te chungah a ni emaw leh khuarel lampangah a ni emaw ah news hrang hrang te kan ngaithla thin a, umm tichuanin hei ah tun tumah hian Pu Vanlalsailova ah chungchang umm ten million views a hla pathum zet a nei thar a ni awm a, ani hi a chuai thei lo a zaithiam a ni tih hi tu pawhin a kan pawm kan ring a ah ani hi tun dinhmunah pawh hian hei ten million views hla pathum zet an nei thar leh a ah a lawmpui awm em em a tichuanin a hma kan lo tih thin tawh ang khanin u sailova kan hmuh dan a ni emaw ah eng pawh lo ni ta se comment section lamah te pawh tarlan a rem vek a ni tih kha hria ila. Tin kan video te like leh share te comment te min lo tihsak leh vek turin kan han sawm che u ni e. Pu Sailovan ten million views hla pathum zet a nei thar. Tunlai zaithiam karah pawh record a la siam belh zel e. Kumin hi Pu Vanlal Sailova lar atanga kum 22 na zet a ni tawh tih lo hre hmasa phawt ila. Tunhnaiah a gospel hla pathum zet hahchawlhna thinlung a thlir zawk thin leh I lam atang Lalpa tih hla te chuan ten million view nei tharin record a siam. Mizo gospel artist ah ten million view hla neih midang an awm loh laiin Pu Sailova erawh chuan hla pathum zet a nei a. Zaipawl ang chuan Melody for Christ hla Amen ka pe ta tih hian ten million views a nei tling a. Gospel solo artist ah erawh Pu Sailova chiah hi ten million views hla nei awm chhun a la ni rih. Maruati hla engtia awm thei nge tih hian nine million views nei ve mek bawkin Pu Sailova hnung a zui tep. Lengzem lamah chuan ten million views hla nei an awm nual a, gospel lam erawh hi chu lengzem anga hralh tla market tha ni ve lo a. Pu Sailova bawnzia tilangtu a tih loh theih loh. Kumin hi Pu Sailova lar atanga kum 22 na a ni kan tih tawh kha. Tunlai zaithiam karah pawh a la bawn a nia. A lar vang lai tak khan YouTube hi lo awm tawh se, Lengzem leh Gospel-a hla hlui ho khan view an ngah hlawm dan tur ka mitthla lawk thiam. Single, solo bakah super trio ang zawng pawha million chu sawi loh. Ten million view hla a ngah dan tur ka mitthla thiam. A Lengzem album release awm chhun Zoram Chang Fan Fan Derna An Ka kha Mizo Lengzem album hralh that ber a ngaih a ni a, Gospel album hmasa ber chhantu ka ngai kha Mizo album hralh that ber a ngaih a ni bawk. Radio hla thlan hun laiin amah hotu ten radio an off sek ngai khawpin thlan a hlawh fal a. Tun YouTube, IG generation ah pawh Mizo artist zingah YouTube ah Esther Hnamte tih loha subscriber ngah ber niin IG lah Mizo zaithiam mipa a followers ngah ber a la ni phak. Million views ah pawh Malzai solo bikah chuan Mizo artist ah million view hla ngah ber a la ni phak hial ang. Live a a zaithiam zia kan hria. Studio version aiin kan beng a fah mah zawk. Stage performance ah lah a turu ni tawp. A la rei satliah satliah lo, a tha rei a, hla phuah a thiamin a phuah thiam satliah lo. Hla tha leh ril, zir tham, midangte cho cho phura infuihna hla motivational song tha tak tak a phuah a. Kawng hrang hrang a tehin amah aia Mizo artist God nih phu Mizo zaithiam an awm lo. Album hralh hnem, radio a hla thlan hlawh, concert atanga sum la lut hnem, YouTube leh IG a followers, subscriber ngah, million, ten million views hla ngah, lar rei, tha rei, fans ngah bawk. Live a zaithiam, stage performance tha bawk si, si hlir a ni tawp mai. Awle, ah enge million views ah nei kan hriat te emaw ah enge khatia ang chi te pawh kha han tar lang bawk ila comment section lamah khan tiin kan han insawm a ni e. Pu Vanlalsailova kan lawmpui tak zet zet e.